ole katsanila kalo lom le feka cheu tuntruma chuanin movie hunom tak mai Game of Death ti kan clear ho do na ni nikhat chu bet chuan a unau pa bia in Ashley in a company adu thu chu ashila a unau pa tom chuan engemote te lo ti pa chuan a unau du hne na lo kalvat tur thu ashilta a Ashley le achen te chu zu le vailo mangte chuan anin tilima chuti lai chuan met chuan Ashley chu ahnunga changa run ko in chu vele bet chuan Ashley chu a unau pa angai zon ruk thu arun soya ma se met chuan lo khak lak angai poimo lo thu soin Ashley nen chuan anin fopa nakina chuan Tyler poron lang ve in met chuan lo welcome chahle a Tyler chuan roi chem theina thil ron kengin nuam po anti vet vet le bet chuan nuam lo ti ve chia lo wang chuan a unau pa tom chu lo thleng vat se a lo ti hle a chuti lai tak chuan putar mak mel takin lo en reng ti chu a muta a ava en chian chuan chu putar chuan a chia in zamorong kai chuan a ron chei ve khang langa chumi nu chuan met le Ashley room chunga an om dun chu lo langin an lo in fob le a chumi nuwa an ti bok chuti mek lain midang ho chuan botol toy vir mang chuan game an lo khela botolina ko apiang chuan an du lap dance an ti tir thei don ani ti chuan botol chu toy verin tom chu akoka chu vele a unau nu bet chu thlangin bet chuan lap dance chu aron ti sakta a kani le Mary and te po chuan an che dan lo murangin makan lo ti hle bok lelama Ashley te po an la che dun lai chuan an malama game chikhat Game of Death ti chu amuta a sitting room lama chuan keng phain khel ho vek chu an tumta a bet chuan instruction te chu chiarin ta chuan luru lema an kutan da vek nuwa start button chu met tur chuan alo in tia ti chuan an kut chu da ta vekin met po chuan instruction chu a chiar bel ve sela instruction a chuan mi an tha ngai zat alo lan tur thu chiarin chumi nuwa Ashley chuan start button ron met ta boka ti chuan game chu ron nungin chumi nu loka an kut ron chun zok tu chu aron oma game chuan an thi sen chu la in screen a chuan somni pali alo lang bok chumi nu chuan bet chuan instruction chu chiar bel zelin ta chuan hun tiam chunga number lo lang sa tan that lo ani chuan an mani an thi tur thu alo in ziaka chu mai ba ka age ma to phun tur chu screen a number chu 0 ani huna emo player te chu an vaya an thi huna chau ani met chuan mi somni pali an tha angai thu ron soin ma se Tyler chuan chu ten game mak saka khel lo tur thu aron soya pon lama chuak ngalin midang ho po chuan beer bong game an lo khel ta bok Ashley chuan beer chu in takol kholin midang chuan an lo au phura ti chuan a in zo to vek mai adot li a ti ve tur chu met ani pipe chu muamin met chuan a in chanta a relo te a aron phu chuak thot midang pon an lo nui vak vaka chu vele kani chuan hot so sapul thu ron in puangin chu chuan met po ati thin rim hle chuti a thin rim ta ka wang chuan Ashley chuan beng dai tumin ma se met chuan a lo ngai thla du lova chuti lai tak chuan metalu chu ron na ta fakin aron out ta chiama ti chuan makan ti hle turin metalu chu aron puak dar ta pop mai athi sen te chu aleng dar chuaya chu vele game a number po chu somni pathuma atlat niam ngal bok Ashley le midang te chu met thireng an mu chuan trapin an out chel chula chumi nuwa in chunga lutin Tyler chuan tu emo in met aron ka thu tomashil ngala Ashley chu aril ru boy hle in met lampan chuan kalatuma ma se kani chuan alo dang bet ani tompo chuan met kap tu om mu tuma pon lam chu en kolin ma se tuma amulova chuti mek lain Mary and chuan thil thlen dan chu police te shilin alo phone mek bokani chuti lai tak chuan kongka kik thom ron ri in chu vele tom chuan a silai la in kongkhar lam chu apan ta ngala tom chuan kongkhar chu hong thutin
kong ka lo kek tu putar chu asilaya tin pa chuan a hnuk lut nga la chuata chuan dam thlule in asilai chuan a tin le nga la ti chuan beta ka le ka lo chu zot ngalin chu putar chuan a ka lo thuin a lo changa ma se tu ma chuan a thu soyan lo oi lo bet chuan chu putar chu a ma a lo thli reng tu ani ti chu aron soi ve le a ma se putar pa chuan a tha lo thu hlir chu lo soin au thoma chet wanga ron kal chau ani thu chu a hrile ta a chuti an boi nak nak lai chuan keni alu chu ron nat ta fakin midang po chuan an lo mu theya alu chu ron lian tulina puak dar le ta pop mai thisen chu per le ta chuain midang chu a thong ta hle a chumi hnu chuan tom chuan game chu ve an chiangin atak nge yani thu chu a hre thiam ta a midang chu game a number tlak niam tu shilin somni pahnia chuan a lo ta niam to ani esli chon lo oi du lo viau ma se adang han pu tur po chu an hre chuang lova Tyler chu thinrim hle in game chu ti chet tu ma tianga an vuak chuan atiang chu ke dar vekin ma se game ero him pial thung andin hunda chet to em wang chuan tom chuan silai chu putar pa lam hoya tinin midang ho po chuan top turin an lo tia ma se tom chuan silai chu met perin putar pa chu a thatta ani chu vele a game atang chuan nui ri ron chuakin somni pakhata chuan atla hniam soi boka chu chuan thong hlom hle in ma se tom chuan an kal ngal watangai thu ron soita a khomong lova in chu chua san ngalin game chuan keng boka kar chuan in khal chuak ngalin ma se Mary en chuan chutia ina ruang an kal san ringot wang chuan let le adu lain tom chuan tolkira tum to hau lo midang somni pakhatan tha alangai thu chu a shil ngal boka midang chuan lo pompui lovin ma se tom chuan ge bin titura adu dana ni thu shilin chuti lo chu an thi ve mai tur thu chu alo shil ani bet po chuan tom lam chu lo chang ve bokin thi ai chuan midang tha chu alo she lo ve boka chuti an tlan lai chuan konga mi pakhat lo lang thutin an suman chepa Tyler chuan chu pa hne na ngai dam lo dilin ma se tom chuan suturin alo tia Tyler chuan alo du lo awang chuan tom chuan a silai mang chuan a vau bet ta a ti chuan chu pa chu an sut a chor mai chumi hnuwa tom chuan let le a chil zoi tur chuan a vau bet le a Tyler chuan a tile ngal bok ma se game number chu atlak niam pha chuang lo ala nung ti shia in tom chu a silai ne na chuaka chu pa taksa chu alaya lo bung mokin tom chuan a tlo ta chor boka ti chuan a thita chumi hnuwa number po chu somhnia ata hniam ta boka chuti lai chuan meiche pakhat chu lokalin thil thleng mu chuan atlan se ta nga la ma se tom chuan lo kap hliam manin bet chu kap hlum turin ati ta boka ma se bet chuan alo ka thailo awangin tom chuan a kap hlum le ta ani nakina chuan tom le bet te chuan chupa ruang chu hnuk sonin an thuk ruta a esli le Tyler te po chu tol thattu an lo di ta ka wang chuan an om chu an nuam vak to lo ani ma se Tyler chuan tol thattu dik tak chu tom le bet te an ni thu chu esli a shila chumin hnuwa tom chu va chua chalin an thil ti chu a thlak le thu wa shil ta boka esli po chuan geman khel chu thei dan kong danga omarin thu alo soi ve bok nakin te wa chuan meiche ranger pakhat lo langin hliaman tole tolo chu aron sota esli chuan sakhi an sut wang ani thu lo soin an chat vek thu alo shila ranger nu chuan sakhi omda chu zotin Tyler chuan hnim buk kara an pei thuin alo changa chumi hnuwa ranger nu chuan an lan dan a chat vak lo awang chuan damdoi in lampan tura lo ti in ma se esli chuan an chat vek thuwa lo shilin an kal le watangai thu chu a shil ngal boka chu wang chuan ranger nu po chuan nui sangin a kal liam sangta a chuti lai tak chuan kar chunga Mary and Lou chu aron puak le ta pop mai chu vele ranger nu chuan a silai chuan aron tin ta ngala number po chu sompari ata atlat niam ngal bok tom po chuan ranger nu chu lo tin ve bokin ma se esli chuan a ban lo nam son awangin a ka chel ta hlo tom chu thinrim tulin
Ashley chu ami man ang chuan silai chuan a tin ta a kar chunga chuan lutin bet chu driver thutna a chuan a lut boka Ashley chu kaltir le ngalin ti chuan chutlai mun chu an chu asan ta ngalani chumi nu chuan ranger nu chuan Ashley le Tyler te chu tin le ngalin thil omzia chu a zot ta a chuti mek lain tom le bet te po chu lo tlan ve selin bet chuan an thian te thi ta ka wang chuan no ma lo ti chia lova ma se tom chuan a phat san ani chuan ama le ama a in tha tur thua voin silai chuan a in tin ta boka chu ve le bet chuan top turin a lo ti ngal vat le lama Tyler te po chu lo lang le in alu aron na tak ema wang chuan chuata lo tlu sopa ranger nu po chuan Tyler omdan mu in ambulance chu biak lo tum ve boka chuti lai chuan Ashley chuan du thlan tur danga nei lo wang chuan thir tiang chu la in ranger nu chu athi ma aron vota chora number po chu som pasaria atlan yam le ta bok Tyler po chu ron thale to in Ashley lam chu aron pana Ashley chuan tuna anni na le anni na tak tak chu in person le thu lo shilin ranger nu silai alak nuwa motor chuan an tlan vele ngala an tlan lai chuan Tyler chuan a thian pa lo bia in GPS kal tlanga akar tom ten an lak sak tak omna chui tur chuan a lo tia chuti lai in le lama tom te lo langin tom chuan mi thi chak ngoi an om thin thu chu beteron shila chu wang chuan chung ho tu sam ti puitling tur chuan palliative care center lampan tur chuan ati taboka sin dot le a chuan mei cheno pang pakhat sem chu lo harin nurse chuan damdoi ei tur chu lo pe a ti chuan damdoi chu ein amule ngala chuti lain pona tang chuan tom le bet te chuan damdoi in lam chu lo thlir angin chumi nuwa in endun wangin tom chuan a silai a pek nuwa awa fopa bet pon lo chang le tin an thil ti an zo nuwa tom chuan ke man ne thei ani ti chu bet a shilta a bet pon lo thlo ple in zova da du thu lo shil ve bok chumi nuwa building chunga lutin bet chuan putar pa chu a maya lukham da in aka phlum ta hala lelama tom pon jeep khaina thir ban te chu kengin bathroom tu emo in bol light chu awapan ta ngala parda chu hlimin athil ken chon chu nu mai chu awathil tapop mai chu nu po chu athi zui ngal bet po chon mu masaka piang mai chu kap ngal pop popin hun rei lo te chungin mi athat ta cheu mai tom le bet te chuan dam lo le athok te an mu masak chu an that ngal mak baka chuti lai chon Tyler le Ashley pon chu tlai mun chu lo thleng ve to in thil thlen dan rap thlak tak chu an ron hu ngala an kalsel chuan mithi le ti sen pervel te chu an muta ter tuara chumin nuwa nurse pakhat lo mu thlu chu kai harin dam lo te an thi cheu to thu chu an shil ngala nurse nu po chu chutia silaya an tin renga wang chuan chi ai boyin ma se Tyler chuan monitor atanga an thian te zong tur chuan a ron ti ta a nurse nu po chuan muthua in chong ni na a an om thu chu a shil ngal vata chuti lai chuan sempo ka hallway lama local chuakin bet nen chuan an in toka sem chuan ming zotin bet po chuan lo chang thave maya mi tlo tura nei le nei lo te chu zot zelin bet chuan nei lo thui na lo changa chumi nu chuan sem chuan bet silai ken chu muin a ken chan te chu a zot le a ma se bet chuan a mit chinga voi som thleng chiar tura thrilin sempo chuan a mit chingin a chiar ta ngala chu vele bet chuan a silaya zoi muanga tinin ka atum lai tak chuan Ashley le Tyler te kha an ron lang man hlawa a silai da thlawat tura an ti chuan bet chuan dam lo te chu an thi don tho wanga a pui ve mai thu aron soya te chuan Ashley chuan a silai da thla in ama chu kap sok mai tur chuan ati ta a ma se bet chuan lo du lovin chu vele Ashley chuan a silai chu lakangin bet chu akap ngala silai mu chuan bet lu chu ver tlang zokin thisen chu silinga chuan a per chuai bok nakin dewa chuan police ho po lo thlengin Ashley le Tyler te omna lam chu an pan don meka kal chho zelin an han thleng teu to hle
Ashley po chuan sem chu hruain a himna tur rooma chuan a dah ta a lelama tom po chuan bet lo thirenga hmu chuan a game kan lai chu thlawin a bula chuan a kun hniama a u nau nu thi wang chuan a tur na hle ani chuti a tra lai chuan lai te chu ron phezok zokin tom chu thin rim takin a au ngala chumin hnu loka Ashley le Tyler te lo lang ngalin tom chuan betan tha le tha lo chu a zot ngala ma se Ashley chuan poisoi lo wa that tur ani lo ti ringotin a lo chang chumin hnuwa tom chuan game a top trap to ti chu muta a chuata silai po chu ngalin ma se a char ma chuan Tyler chuan a ron zuan mana ti chuan in sual chun zomin a chung dung zo ka tran chu an tum ve ve ani Tyler chu chung lam zo ka omin a ko chung pui chuan toma shok chu a met ta vaka tom chu ne taka nor betin a shoka a me na awang chuan ti seng de chu aron chik pot puata ti chuan tom chu thita ani chumin hnu chuan Tyler chu bang henga thu in a tholop hlopa game a po chuan pakhat chia an tha angai to ti aron langa chu vele Ashley chuan an nun da chu a hlut to lo thu ron soin khovel tan engma an ni lo thu chu Tyler ron shila shil zom zelin an mangai te an thi vek to thu le thina chu pumpel tralan tum tur ani lo tia Tyler chu shilin amita a en wang wang nuwa thina chu bonus level ani thu soin asilai chu alaka nga ti chuan a kapta ani ma se Tyler tulova alatin renga wang chuan Ashley chuan a kap non le ta saka ti chuan Tyler chuan a thok top na chu tho in a thizoita ani chu vele game a chuan zero ron langin Ashley chu hne na changtu ani ta a game atang chuan card ron chuakin player pangana achak thu aron soya ti chuan Ashley chuan card chu la in chuti lai tak chuan police te po chu an ron thleng ve chi a Ashley pon du thlan tur danga dei to lo wang chuan card chu thlawin chuata chuan a thing thita ngalani ni tam tak liam hnu chuan Christmas polo in her chuakin police officer chu mas putar anga in thuamin a thopui te hne na chuan present chu alo pe a ti chuan present chu lo hongin ta chuan game of death kha alo oma chu vele police pa chuan khelpui tur te chu somin a movie po atop ngalani ka video thlir tu zong zong te in savai chunga kaloma video dot leya munop zok nen kanin mule theu don nia